lấy xem mùn bung khát na ziak tu siat puya pachuao mami inu nuam sam lo e mai mai an vasi sakla bailo han chuang mai ro se kapa chuna ron tia neru sakin ngoi reng chun kakala diktak chuan nom lo na eng ma anei karing lova athat chebe ma soimoi vak po katum san lovani mai an chu ka sik zawa ipte a khungin kapa te lo omna lam chu kapana ka hadam ve zuaya kanu chuan mami bai chona tur tui au mi alo mai ron choi ngal mai te ti le plastic pahni ron the thla ka ruala va choi ve mai lamole aum lo ti shia jeng te chuan kamai an si pa te khan min tir khan mai tura lom ka ti vin lak lak mai dik tak chuan a khosak zia hi kangai thei ngang lovani kanu shona nia kapa ero min ring tu nge ani thung anu pui thar hi a hlau em ema apanu nei chun po min duat ngam lo shim shim ma se ka vui san lo kanu san jok hi eng thil po ti don sela ka puina te lawa ti thei anei du mi ro hi ni kanin ber jok chuni kapa la hian athu soyang kim mai hi alo e vek mai sia dik tak chuan thian kom na hun le han hoi khothon na hun tak nial po ka nei pe ngai lowa len chuate hi ka thalel ngoi ngoi po ni bik lowa kanin chung khor boruak ipikizet mai hi reilote tal chu sana boruak thar hi vea rel ru phim put ve te kacha kani ber mai kanu dik tak hian mi padang min sana kapa bula ke le kana mi pa nen chuan kan khosa ve no thina kapa chuan kanu hi voi tam ron le le turina ko fo thina ke ni fa te wang tal puwa ron le le turina ngen thina ni mase enga hriani mo kanu chuna du bau lo mai hemi konga hi chuan kanu hi kadem ve tak zetani kapa po kanu beraron hodu tak rowa chuan zu chu ain chho trana chu zuar phanu kumlama po kanu rol chok mai chu nupuya aron neya atira chuna fel khop mai inchung chet vel po ape phian mai mase mananin han fel nuwa chuan azia tak tak ron chuatanin kele ganau chu min mil du ta thak lo maya sual dan sitin reng hi apply kual ka ti mai min chhorna tur hi a hre thei em le ngala ang bor chi chu ni san lova ma se zoite te hian trong kam mai nei zet mai hian mi ti hi ching em mai thina ni kanuna ni chuan hau tak min ti in kapa tho chu ring thewa chuan ain ti thu em zuya kamram ei tura duin thil tu ya hresi kapa la hian anupui masa khatianga chan to wange aduat em mai le ngal kanu le kapa in nei lai kha chuan an tai madun boka kan khosak po a har salutuk lowa ma se khatianga an tho chu masa ka piang in ron ei pom lowa kapa ina du dana achalai kual vel kha kanu ngai dan hani tabik lowa kanu chuan tha deuina rila tlema zong tal khol kan nei velo chuan kan fa te tan po an mahun zel atia mase kapa ve zong awan duai chi hani yange khati hun lai kha nei ti pa tat maya kanu chuan atlin tabik lawani yang tun ma angai zong thin nen chuan anin zui le tran ta ni an che sual lai hiang kapa ina phok ta mase kapa chu hemi konga hian ka phak ve tho ta ni khati hun lai khan soi po soi ngai ei lowa mase kanu pon atop san ve mai don mo kan ti lain an lo in zui chun zom reng maya atopa zong in thup seng lovin an tlan dun ta ni karil ru ka comment met lai chuan kapain inu chu wa choi sak luk mai ro atile don chuang lawania aron tia hawero that chelu tuk tin ka kal ta hong mai sia chuan tui ka choya ka khumong lui ve deu ma se ka valet le chuan bai chu alo chuang min diam to angloya reilo te chu thlam tai tlana chuan thlifim ka donga cho chu ka nei zui ta nga lani kanu ron chuan thil hote te no pang chia zet soin atong zet reng mai kele ka pairo ngoi rengin kan ei mot mol thunga kanei khama chuan ning noi vel chu ka ti fel zunga kanu le pa te ro thlanam thla ka chuan in serial in an thudu na an ti dun mel mai in ngei taka anom hi chuan ka pa po hi ahlimin aphur sur thei khop maya ke po hian ka pa chu kalo lom pui ve viau zela ti boile anril ru tinuam lo zonga om katum ran lowa kanu ron hian zir phei senang chuan kan chung ka boruak po hi anuam viau mai tur hi nia ma se mei chia te hi chu kan lo sual ani ange
Paul som thleng school ka kalvea ma se chung ko har satna wang le kanu shon wang liu diawin ka chol santa khania school culture chara sang tak thleng zira kan chung ko ta na engemaw takti thei kha ka dream ve nia ma se thok le khata ka dream ve te chu lak bo sak ve kania ka hui chuang lo kana wala oma mi pa zo ka ni boka ka pasal nei tu ke pasal nei tur zok lo injir san ve ba kai chuan ke ni ang chung kwa chuna hlu zok ka ti ta vel mai maya kanu shon lai hi atira a hrisel te reng nen kan kho sa ho rei tul tula a hrisel lo tul ka ti don nge a in ti hrisel lo tul ka ti zok don doctor po hoi duai lo an pan ma se anat na soyang hi an mu tak tak ngai si lo eng ti kai mo chuan kongol sam zok te kala mo be ma na tin ka in nem thina kan chol hadam deuh nuwa chuan ka bung tan le ta ni chor dong le troi treat te sir kam chor te chu no pang ho pe ka tin ka thliak zela ka ko nal tu chu ka ding chua ka thanglam chu hoi wang awangin zo thli phim chu ka dong heu heu mai ran chem dai song maya hona lo hun chuan chome tur mai an le an tram te lain thlama chuan kanina sema kan ho ta nak mai ole ka ming chu ram din thari nia mami ti nemo tharte ti min ko mai thina kanu hi numel thatak le ngowwa mai nia kapairo angol tuk lo na in a mel hi me chiaten apa kan ti turang chi khani vea kanu nen po hian anin me kati ve ngoi thina ni kangawin kalian ve pa nga ya kumsom pasari chau kalani nine fit nga le inches nga katling ve ther to mai kapa hi lalnun puyani in kanu hi mangai sangi nia kanau mi pa hi lalnun felani bok kan chung ko chanchin ka soinual to kanu shon hi lalram thari ni in an pahni bil hi chuan fa na nei hri lowa hetiang chung ko tanga seilian kani wang hian rol thar le katlei rol puite nge laka tangin tong kam deng khong tak tak ka chaina ka dong pho thina ma se enga he hu ka ngai du lem lo thung tlangwal then khat min ngai zong der tu po anon ve nuala ma se ngai zong nei ti vel hi chu karil ruwa hina lang lo shim school ka pansana chin phei chu in leng te ka nei ve ta fu mai in leng nei vel hi chu ka thiam ve vak lowa hetiang konga hi chuan kanu shon hi alo zei hoi phian mai ka ai hi au zo ka ti mai ange ama hi zezoi te mani se mi pa hanti dan vel hi thiam ve a ler chu ka ti lo ma se a zei ti la amoi zo ko me kain leng ten ho nuwa hian ti dan tu le lo chan vel dan tur himin hril fo thina enga tan ma ka ti chuang lo ka pai ro chuan min la no pang che chei ve boka mol mang dewa kalo om poin min khak ngai lem lowa a toy zong soi tamai la huna kala ka pa te pon fa pan nei ve ta an lom thiam khop maya abik takin kanu ron chu alom zual bi ka keini po kan lom khop mai kanu nen hian kanin puak chok de reng maya chung khat chu kanu hian meron kol ve hlon mai kan dam that le that lo te men zo luam hnuwa chuan khatia om tlong ai chuan singapore te kalla loi nei anga in tan po tha zo kang aron ti luam mai ka beng khon du bak lem lowa ma se kanu ron chuan alo tui pui khop mai ka pa chu minin kanau school kalzel nan po atang kai dona chu lowa kein tho chuwa kalo nei ve chuan kan chung kho sak po azia ve de mana ti in ka pa chuan min soi pui ta ngal renga a ha thin zia te in lam le ram lama che ta hau tak thu te in hlo lo ngai ve thin bok nen ha dam deuh zo ka kalo siam ve thei chu adu thu samani thu te chu min rila zep lawa chuan a soi dik ve reng mai ka pa hi a ha nga ngani a ha je hi chu ke ai hre chiang anom kher lowang lo lama na kan nei ve renga a chula in loina phekual boka ha dam na hun hi nei mut lowani chung zong ka ngai tua chuan kalmai chu thain ka hresia ma se ka chung te mu phak lo baram na taka tur chuan kala in pe chi a box si lo kanau ka ngai tua kanu shon mi zia ka ngai tua bok eng ti kai ma chuan ka pa in ngei bo kan chua san hala tul mai theya chung huna ta na loin bo sai lok chu tha ka ti box sia keima ber hian ka tlina ngem chu ka buaina ber chu ni kanau chu ka befala ka pa thumin ril zong te chu ka thiamang tok chun ka ril vea ka tel lawa om chu a hre hle rualin nakin le ze la kanom dan tu te chu puitling taka kan ngai tu ngai sia
kan din munin azir lo ema wangin kumintlin lo te ma se puitlin lam kong chu kan zo ve chu angai tamiau siale nie din hunina zir ngang lo hi chuan kan hun ton te hian puitling lo thei lovin minnor thin sia chu kanu nau chunga thleng me khi nia kanau chu puitling taka turin katia ka thiamang tokin thu tha po ka hril vea kanu nau tanaril ru puitling takpo le khazir tang ngai thu te ka hril boka hetiang thil kanau hnena ka soya ngai ta hian ka hnu ka ti ula kanu le pa in then nai na ngong thui zia hi ka ngai tu lo thei lo wani in then mai that lo zia ka hre thiama tin nupui pasal ngat phei chu tleirol hoklak lai lo nei mai chini lo zia ka hre thar boka mel du zong takpo ni se mihring mi zia in chi ka tul zia ka hre thiama kumno pangte si ngutmuna ngai tona puitling tak nein thil thui tak thleng ka suang tua thil chechen khati chu siam thatle mai theini lain thil dange ro hi chu voi khat ake che to chuan siam thatle ngai na reng om to thin si lo heng kan hun ton hian ngai zong nei ngam lovin min siam nga la ka du thu sama thlen ve ma chu ka be tang ngai ti ka hriat na chuan engwang nge hetiang thil hi kan chunga thlen bik ti min ngai tu tira chung ka ngai tu na chuan mani in khongai na min nei tirin kamut muna chung ta hriat hlau takin min tra tir ta ni ka ngai tu thin mi then khat lem an pe lo chuan chung ten school an kal lui tira kanai chak em thin la pek lui ngong po ei du lo an om boka ke ni velem thileng po ro rengin kan khata enga tinge harwal khai taka kan din mun hi pathian hian ada mai lo le hetiang thil wang hi lo ni don hi mitam takin pathian an dema aum tak an rin lo fo mai ni mi then khatin an du le mamo ba ka taman nei lain ke ni ve chu kan du po ni lo kan mamo ngoi po kan thei to ba kan lo chuanga ya na sa taka kan thok ve chung poin kan mamo zual pui tak nial po kan nei thei lo chang na tama chu tiang vel ngai tu chuan zan rei tak thleng kameng khowal do na ka ching ve ta chawani thoto ro em a che tin kan ron chuan ron soi nok mai ka hoi kuala khuwa chu alo eng ut to mai dar thalanga kanin ena kamen rei wange ka trana sat wang ni don ni kamit te chu alo bui chuk maya in phi phai zung la so inu so pa puiro naw ni na boy em so areng thuwa nula chu tiang chen an mungai lo ka pa chu ron ti bor mai nula mo ka ti sepa ka pa chuan nula min ti ve ta ni don hi tu khat ka thau tlai ve dek ka alo boy hlum lau chawania kam bo nu a phe chen ting tak je lang mo ka ngai tu pe ve lo ve ka mai chu ka phia ka sam ka khui zo chuan ka khum chu ka siam fela ka wa chua chuan kan ron chuan mi lo ena nui lui ti hria tak hian kan nula murei thei del hlum sa yang o aron ti kher mai ama chi chu nui le nga la ke chuan te renge idel hlum sa ka nei jing mal to bokalom ka ti let ve saka a then lai chu to mak mai tu khat e rong bol ve de ka hain ti em ringot chu tiang taka rong bol mai la na ni te chuan tinge ka bol sa kha a soi sel dun zel ka pa chuan kan bo rok chu ron thla ka tuma enge ni zanam kan thu soi te kha thu thluk nei lo siam to ema ron dia kalu chu kalo bu mut mai chuta ka chhana riat chak takin kan ron chuan a beng chu ron tun sho maya minen ha mai bok aum dan vel chu run lui ve hrim ka cha ka wangle ka chok me siam a soi sel jing buka tin rem changa lain ka ngal chu ka chu avea chang du mai lo chon bai tui chu ka hop zawa alo al em mai le nga la chi kan van nga om em ve tin ama chu ka mel deuh kher bok kamrei to don lo boka chimom chu ave zu kha ngai thlata tin ni bai tui chu aron ho ve nga la e he ani takhi ka thiam no le der ani olal ber aron ti deuh khera thil dang ka sele ma chuan ka pa chuan mi thu thluk na chu aron tia ke chuan nia ka kalang ka tia kanu ron lim mel chu ka mu chiang khop mai aduang hi chuan awa han om don lo takem helam hi chu ka ngai tu fel vek to ka hlopo kanau ben ka kauna ka thun ze langa anin a phal to ka lo pe ve to mai niang chu ka pa chuan ani chena that chu inu kha belela ti dan tu ra hriat kha ha tia kanu te hi apasal nen aizolama anom to ni chokai kham chuan kanu chu ka bia anmani ina milo thlen thei tur thu min rila milo muak don bok kanau chuan kanu chu mu ve chak hle maya ke tak pon ka thalel
ma se tuna chuan fadang te hiang nei toin hlim takin an khosa ho to nia kanau hruaitel ve zel chu arem lo wangin keimain ka kal don ani kan khua ba khi chu kan la pel ngai lo hrim hrimma azam chu ka zam ve deuh tin ka kalna tur hmun phei hi chu kamu mangrama po kala mu phak lo hrim hrimma voin na chu kanu hron po apelin minda ol thiam ve khop mai anuam po kati hetianga thathei reng te chu thachar char se ani pon nuamati da izokom sia ka thian te thla pain ka leng chuak ve a ka chuak ngai lo boka no pang hriat lo ka lo nei nual to le ngal ma se an mel mai ka en chuan an nu le pa te turom chu ka hrebe zel tho mai ka thian kom ve thin ber a sangin en chuan kan leng chuak ka mi po chuan milo en du hlom khop mai kan lawa ka phe ti lo hi chu in lama hian ka tul boi ve thei ema atam zo khi chuan kan khuwa kaum lo emo anti hial thin zo ka putar le pitar then khat phe hi chuan mi khola mote mi lo tia chu tiang chuan chu mi ni chu kan mangrala zana chuan ka in siama kanau chuan ka ngai don che mai ti in minin siam pui mol mol mai ka khoi na chuan kalung ti chein ka mi tui ka tur chu ka dang ram rama ani po chu atra chuak ti ka hrenga ka khoi lu tuk chu kan kwa le ringa thin kan trap dun ta zoi zoi mai ni re theina zet hi chu ka ba han ho takem mangai te kanin then ran pha hian na turani sia kanu le pa te po ron lutin thiam tak chumiron nem vea engkim hi inu nau ta na nia tunain tor ram na hi nakina innom na tur zo kania tin kanu hron chuan a soi ve nge ya aka tanga chu tiang thu chuak ve chu karing hlel rum zo kani ma se a soi ve miau sialom le kapa po chuan minzil mol mai kanu nawa kanin mangai tul ziate kanau po lo tling nei tura azir na lama channa sau tu chuna fuya nie eng anga harsa po ni se kama chonanga eng tianga khir po ni se ka ton tlangang eng tikai mo chuan ka torna te hi a thlon lo ti kala hringe anga zana chuan kamut thil po ka hrelo ka trap tlai war ani ma zo kang jing lo ni chuan sumo counter lam chu kan panta kanau le ka pan miron thla ka pa chuan kan nau te chu puain ka thuam no then khat chu a khai boka boy appointment khai puya ke chuan beka akin phulo zet chuan ka kal nak mai counter kan va thlen chuan a sang le rin rini te hano oma kan ron thla don chian tia anno nui war mai ka bungrua te chuan hlanga kanau chu kan en wanga thata kalo om tu le thian sual ko mi lo tu chang ka hrila azirna mol chu angai thang ti ka hlawani asang le rinin en te po inchi baina top nan ka pa chu kaina alu chu alo bungut mai anau puak lai chu abianga ka piai sak zewa motora chon kalu tani driver chu motor chu tinungin kan tlan tranta ka chung te le ka thian te chu an lan thei chung ka thlir zui renga anni pon melo thlir ve reng bok an lan thei lo nuwa chuan thu tha in kamit tui chu asur zung mai kain sun thei lo hani bere kabulami te chu anti ti bor maya min ngai sak angalang anum lo chu kalom piau zo kani tundin huna chuan laina tu o chu kalung ti no zual tu mai ni don sia tluang tak chuan kan tlan zela ka ngai tu nai ro kanau le kapa pa kan lang thei mo lova kho pakhat kan thlen chuan cho kan bara kai thei lawa cha chu ni e jun ram te kan thiar fel nuwa chuan kan tlan le ta amai chuan tlem chuan ka zia ta deu kabulami te ti po chu kangai thlafum fe thei deu ta ke point fui tharin karil ru chu apau khawa tul zia kain hril non mol mai nakin te wa chuan ka chuan pui te pon miron bebeya an felin kom chu an nuam phian mai ke po ka ti ve bor to tlailam dali bor vela chuan aizol po kan lut ve tan ta ni ka chungna turero dar nga vela kan thleng chau thung kanu le apasal chuan milo nga krana kanu chu kan khuwa kanom hol ai te khan alo ngau towa min mu chuan nuka ulti hria takhian tra chu mel te win min thlir tlok mai kabula ron thlenga min kuwa ngal thlok maya ilo van lian to em ve karinai te ni thang tha min tia kalo nui tok mai aizola yom rei dewanga ibun te po eng sor mai anga ti chuan ka hre thiam lo deu singapura kanghal mai tura kain ngai wanga nia kanu le kapa te hi in thurwalin min bum thlanga an bula om tura min du wang hian min tikwal mai lo ni lo mo ka ti man hian ani lo thon nain ka khat tat maya
eng hinge dika tu hinge rin tla ka thliar thiam lowa chutiang ti antumani chuan ka hole thobang ka teril ruwa ril rukhin bai deuh chuan ka zui ve zela taxi chuan phara kan chuanga anom na veng lampanin kan kalta ni kan tluan ne tluan lo te min zot luama dar kar chan ve don kan tan hnuwa chuan kan thleng ve ta hrama naupang pahnih leh hmeichhe tleirawl pakhat hian lo awma naupang pahnih te chu kanu fa te hania tleirawl ero hi chu anom lo hlana an fa te en tura an ti lo ni thenom lokami ania kapin dan tur te min ko hmuwa kein ti felfai zet hnuwa kapa te chanchin ka hrila kanau nen kanin biak chuan kalung chu aleng ngal ngoi ngoi thei kanin biak zo chon zan ria kan bar ta ngala an fau pa jok chu mipa ni in roding puya ania anau jok hilal mun sangi ni voksa le bong san lo chhum pol lu maya kai nem ve viau chuan kain hriani choi khama chuan thleng ka senga silero kanuna phal that lo naktu ka tang ni sildonia min ti tlat maya kanu thleng sil hlan chuan no pang ho chu kalawin fiam puya an pa hi chu kalanel wak lowa min be ma sa te ni ngot lo chuan bia katum lem lo thung thleng a sil zawa sitting room a kan thu hawa an mel po athu tak to khop mai kanu chuan Singapore om tur chuan tu hun huna kalmai mai theini lowa hostel a oma an tongte izir photangai dona hostel fi ngai bok dona tin passport te po inei veka ngai ani atia tunlai chu kan hau tak chho ve chana hostel a yom na tur fi hi itu kanga a then kan tumpui bok chenga hostel om theina khop kan khol ve le ilu tangmin tia karinang wat chuan alo ol sam lo cheu mai in hlo tur pon in hlo ma sak tho kan ngai chu nia ka be chu dong hmal rum rum mai eng tin nge kein hlu ang ka tia kanu chuan dorai thona tur kan zong phutanga kan mu ma chu min pui mai don nia min ti ta ni ba ka kan ngai ve che are lo te tal chu kan kho sa ho ve reng reng ang chu tia kanu pasal chu a phur mel sur sur khop mai he pa hi ka ngai na lo thil engemo ka ti lai te hian mino thil le dau dau zela min ngai zong deuh mani o ka ti hial thin zok ka ten zong takani ma se ka ten tiro tilan kher ka tum chuang lowa kanu chuan bazar thlai lain mi na zuar kual thina veng sang sanga kal kual thina a pasalero mystery ni in mystery na lo po athok kual nual mai ke chuan kanu chome zuar chu ka zui kuala aizol om veng po hi mitai matan no chuan re theina mai ni che ka hre thara ral khata changa nuam hlir omna nia kan lo ngai ve thin na chu ka pai bo chiang khop mai kanu le pasal ha dan tur ka chhu thian katana sum an ui ne ka hriata wanga kalodem ruk na te kha ka in thiam lo hial zo kani sunday a chuan kanu te omna venga chuan ka in khom ve maya ka thuam no ka phor chi chu kanu in kha lo khai ne min ti wat mai nei lo ka lo tia aruma lutin akor le puan choron phor awata kha he hi haro atia ama ka tiang reng ma se lem lo chuan ka in bel ve mai bok kanu chuan minen dau dawin ivun po eng sot viau ve ati sap mai ke chu kalo ni ve mai boka kanin en wanga kan khuwa kom lai ai ngut chuan ka bun po eng ve to in ka mel te po azia ve deuh to chuan ka hria in khom tur chuan kan kalta ni mi dress kan mu chi achu ka kor hak tum kha lo ha chi ataila ka za tur zia ka hre thiam ngal dik tak chuan mi thuam no reng bel ngai tu chuan ken bel mek po chu a chuan om fashion lo ma se a za pui om san chuang lawa mi pa rol thar karwal pui tur om deuh te chuan lo en ha mai hlom ken khong hoi khatna tur ani wange kalai ve lek lek mai kanu chuan senior department a nge I kalang kabula alo tia dik tak chuan senior department chu kala ni renga ma se tu ma mel hriat kanei don si lawa kanu bula thutla chu ka jak deuh box si kai ngai tu boilai chuan sangi kha lo langa sangi hi kan thlen thlak laya kanau te lo ompui tu kha nia mami local ro kabulai thudonia miron tiwar mai miron po ma sa chu kalom ril ru khop maya thian siam hi ka thiam lowa kanin zui thata nga lani senior department chu biakin hnoi an lo oma mi pale me chete chu an mel thai mem vek mai hian ka hria ka mu ma sakna beran ni hlom wang po ni ma na le kan zai thapa kan khuwa kan na sakdan le an na sakdan chu inang lo lai chu om le zau thin kan khuwa khan kan zirtir tu te khan la kha min zirtir ve thin nge ya asol fa kha anen ve vek sia ma se enga tinge ainang lo lai hi om zau le tu zok hian nge ti dik lawang o ti te ka ngai tu mai maya
khopuya chuan an thiamna sang mihring po an changkang zawk boka an ti dik deuh zawk tura chuan ka ngai ngot pek ka thil ngai tu chu ava han ho mai takem zirlai te kan zira kan zir zaw leader chuan kan zirlai chu soi fiin zirlai kai hnoi thil dang te min zot lea chim tu tiamin din tir chuan ka zak khup mai ka sen tran mai ni mingzia ka dule dulo te min zota an felin an polite khop mai kala omrei deuh karina wang chuan ka zia tir ve ta ni ka mingpum ramdin thariti ka soi chumi paho chuan an lo soi ve clear ka zak le ta ka thut le chuan sangi chuan mi paho hian an melna sa top che min lo tia kalai lutuk chu ka kun reng mai om ngai na po ka hrelo ve kan bana chuan mei che howin miran be sap sapa kanum na de min zota ka soi ve mai zel boka in kan thlen chuan kanu te chu an lo labang lowa chabila an keng dai si sangi te na chuan ka lu top maya voin chu nomi ti em min ti chuan anuam reng kalo te vea kanui lui sak bok mi paho khan anena sa bok si chea an star che ni anga tia star lawang baka bialpa nei ka du teuh lo mai an zo chepon bialpa nei ngai lo ti zel ro ka ti ta du amaya anui war mai ngati mo alo ti wata chuting ano pang chia de ka khosak vela wang chon ka zakle nu no ni baka mino ena wang mai khan min star tak taka engtin ne ka ngai man theile mi thar ka niya minen du ve ni maya bial pani man ka ni lawa ka ti sap mai ho in thian de ila ron tia nia a thang tang ka lo ti wat bok thian te chu an chan chin te anin hril thina nia ati chuan atam lutuk ni tanga kan soi jok don nia ka tia nia keipo soidan wa ka thiam lo alo ti ve bok kanu chuan miran nawa kain thla kanga karon leng le ang sang chuna tia ole tin ka pheisan ta ni kain thak mon lai chuan kanu chuan hoin chu anuam me malo tia nomani mai ka lo tia kain thak zo chuan ka ba chuak pheya sangi po alo lut chi amai chhun zom zel tur